tun tuma kan thlir ho tur chu meiche khongai thlak tak mai Kelly chanchin ania Kelly hi kumsom pahnih chung te meu ama pa nge in anupui angin a om tira chu mai baka chuan fa pahnih anei pui nge Kelly pa ming chu David ania anu ming chu Christine ani Kelly hian pian pui unau dang ala nei bok David chu anupui fanau te ta na in pumpek tak mai ania afa te ati lim thiam dana chuan patratak ani ti po hriat thei afa te tan hun apena sa thin le maya in chung le pon lama avil ne in lekabu han chhiar pui te le han chon chai vel chu nuam ati thin le afa te tan po pangai nat om tak ani reng bok chuti lai chuan an be sei lo zongin hun harsa an tong chhota David le Christine te chu an nu pa in kar bo ruak alo khi chhota chutiang alo ni ta ka chuan an nu pa chu anin then ta nge ani heti lai hian an fanu upaber Kelly chu kumsom pakhat chau alania anu ina chua san ta ka wang chuan apa hovin hun le ni an chiar chho tran ta ani chutiang bo ruak an ton nu atang chuan ama an chung ko bo ruak angkha a om le thei talova chu mai chu ni lovin Kelly te unau ta na pathatak le panelom tak ni thin kha afa te tan mangchia aron ni chho tran ta kumsom pakhat mi lek Kelly chu apa a chuan thin em chuan a thlur sang tanal maya ten om le rap thak tak mai chu atita ani zan khat chu Kelly ruma chuan zoite in David chu alut dem afanu Kelly mulai chu ahur her zonga khosak pui tumin anorta ani David chuan Kelly chu a hanvo ma sapota athil ti tur chu midang a hril vai chuan a in ti hlum tur thu le anun na mo apur tur thu in a hanvo phota Kelly laulutuk chuan ti ngai na hrelo ti chuan David chuan ama fanu nge mei chu ti luina in sex aman puita ani apa in sex aman pui lai chuan Kelly chu lau thabarin atrapna sa hlea ma se thom a chu ringam bok si lo apa in achak na shik thlak nana aman zo nu chuan bathroom lama akalwata a servel chu alo thi nuang mai nopang mai Kelly varjin chu apa in ati chiat sakta ani heta hian du tok mai lovin David chuan afanu sex man pui chu aching chun zom ta zela thilnun ron thlak tak pakhat chu afanu lo chu midang anga email thei mi lo hi ani David a khosak dan chu ani telin amak sak chhotial tiala afa te chu room shana om tirin Kelly chu room danga akhung chot bok Kelly chuan tanina tangang main kum tam tak a khosak pa ani chuti lai chuan apa chuan Kelly chu afanu ang nilovin anupui anga om turin adu le tranta Kelly nena chuan kapa tia ko to lo turin le du tak tia ko to turin a shilta in chung khura nu din mun zong chu akova a ngat vek bok chu mai baka apa chuan an taksa te tu in ang che a chutir ve chu apa ta big ani zia lan tirna na ti ani alo tlei rol chho nu pon alaka thik thu a pe chetial tial bok an chung te mai baka a thian te laka in thir filim turin ati tafawa ama ron ngai jong tu an om poin alo nar sak mak thin apa in a khuak hirdan chu tanina tang ang mai ani Kelly chu apa in sex aman pui fota ka chuan kumso paruk lek anin fa ashingta ani Kelly pa hursual na chuan chin lem anei lawa David ala chuan Kelly chu avona tial mai bok an pahnia thuruk ani awangin asoi chuak tur ani lawa midang bula asoi chuak ani vai chuan a mulai ngeya a inti hlum tur thu soin avau khar thin afa pakhat na ashin nu chuan an pa fa in kara danglam na thleng chuang lawa abul tran na alo ni lek zo kumsom pasari alo ni chuan fadang ashing le ta ani apa in amut puina awang hian trumlingot araya ma se trum ni chau fa shing thung afa masa ashin trum hian apa chuan room pakhata ashwaya note lo piang chu alai thrui po ama na tan sak bok note chu ake alek ba ka thok po a thoreng reng lo maya ma se apa ero chuan engte wala angai lo akelek vel po chu pa fa kara nau piang ani awanga piang sual ni tura angai deuh top mai
chuta tang chuan Kelly chuan mi hne na tangin zona adong ta fo maya afa te pa chu tunge ti zona te chu David chuan a thian te fa apai tia soi mei turin a shilbok Kelly fashin te chu David a chuan ompa in kapa tia ko turin an beng bula a shil ruthina chung tel te chu mi in an hriat chhuwa vei chuan David ala chuan thil thalo ati tur thuwa avo thina wangin Kelly chuan aka angam lovin apa chu kumsom pani chung zet nupa angin akhosak puita ani chung hun chung chuan David a chuan Kelly hne na chuan an khosak dan chu thil ni dan pa ngai ve reng ani thu a soi thina Kelly in kumsom pathum atlina tang to khan bedroom shan nei reng ma se apa chuan ti luina in abula amut tir char to thina Kelly din mun chu arap thlak le pon lama a thian te anin fiam lai pon ani chu apa in a khap sak tlat thin pon lama a chuak ani pon apa chuan cellphone lei sakin avil zui reng bok chuti lai chuan Kelly nu Christine chuan anin a chuasan atangin hun rei tak chung afa te mulovin a om to a chan chu apasal David an mu aphal sak lo wang ani kumnga chung anin mu to lo nuwa ni kha chu apasal lui David le Kelly te u nau chuan Christine chu an tlo ve ta a hemi hun lai hi Kelly nin afa masa jok apai lai ani afa nuin nau apai ta mai chu aril ru ati boi hle maya afa pai na pa chu tunge ani azola in aminga soidu bok silo Kelly nin fa ashin tak nu chuan Christine ngai ti thalo tur thil alo omta Kelly ni fanu a han en wangwang chuan afa tenen in anna an nei hloma wangin Kelly chunga thil thalo atheng niarin na anei ta a amma in Facebook lama apasal lui David le afanu Kelly te thalak alo mutoa chu thalaka chuan David chuan Kelly chu akua amai ro chu pa fa ang nilovin in ngai zong emo nupa ang mei hi an ni thung chu vele Kelly chu aruka benga lin apa chuan achunga thil thalo ti aneem ti a han zota Kelly ve thung chuan chutiang engma a om lo thu in a chang tat thung ma se Christine ril ru dam theilo le apasal David arin lelta tawang chuan child protection lam a bepop taringot mai ma se Christine chuan finfiana thatok tak anei lo awangin malak vak ngai na an she mai bik lo bozuina em om lovin hun an khoral ta ani Kelin kumsom ni pathum atlin kuma chuan apa in avo thin na awanga engma asoi chuangam lo thin chu a best friend ni Kelly hne na apuang ta amma atang dei to in ni Kelly chuan an pa fa om dan chu mak ati thina wangin alo chik photo thina room khata an om do na text message anin thon dan le an khosak dan chu nupa ang chia ani awangin ngai that lo na anei tat tum khat chu an kaushan member in to khom na program pakhata David le Kelly te chu an thu du na David an Kelly akua dan vel chu ni Kelly chuan alo en chi khop mai chu ba ka ni Kelly le Kelly te thian du nin shopping center a an chua dun na a David a chuan azui vele a Kelly fa te chuan David a chu pa tia an ko a hriat fu ta ka phei chuan arin lel na ati zual ta hle chumi awang chuan ni Kelly chuan Kelly chu apa nen an mudu nem ti azot taringot mai Kelly chuan an mut dun lo thu le apa nen chuan anin nel ve shim tu in alo chang thunga Kelly in chutianga a soita ka chuan hanzo lui ngong po chu arem lo ringlel rutak chung chuan angoi san ve maya amai ro chu atu ka lo ni chuan ni Kelly chuan Kelly hne na tangin phone call adong ta a call a han lak chuan Kelly chuan trap zoi chungin apa ne na anin kar thu chu tu dik a shilta ani Kelly chuan ni Kelly hne na apa in ati luya wangin khangkum som pani chung khan an mut dun thu le afa te chu apa laka ashin vek an ni thu apuang ta ani chu vele ni Kelly chuan police te hne na zual ko atum ta a ma se Kelly chuan tilo tura ngenin police te ashil chuan anin thian thatna abo vek tur thu a han soizuya chu vele ni Kelly chuan police te ashil lo tur thu in alo chang vele tamai bok ma se police te shil lo chu ni Kelly ril ru tak ani chuang lo Kelly la chuan a thian nu ni Kelly chu aring tok em a police te hne na zual ko lo tak tura angai ve mai boka
ma se phone call a da rual chuan ni Kelly chuan a thian nu Kelly te nu fadin mun chu a han ngai tu wangwanga police a hril ani chuan a thian nu Kelly in anin thian thatna a top tur thu alo soi thin chu poisak lo na ril ru a puta a ni Kelly chuan anin thian thatna vonga a thian nu Kelly te nu fa in an tor reng ai chuan an nun khonom na le pa ngai na turatan anin thian thatna thai chiat a du ta zoka ti chuan police te ne na chuan Kelly shiat lovin an chanchin chu a report ta ani police te chuan an thu don bo zuin Kelly te in chu an pan ta a ma se Kelly chuan police te thil soi om zia chu a shiat lo thu le an lim tlan thu in alo chang dai thung chutia Kelly in apa laka tal chhuat theina hun tha a bopel chu a thian nu ni Kelly alung oi lo hle chutia police bank an thlen ta ka chuan Kelly pa David a chu aril ru a boi ta viau mai heti lai hian Kelly chuan tumtum ngot tlan bo tumin ruam manna asiama ma se adu angin a che lei theilo an thenom teina a biruk tum chuan apa in Facebook location mangin azong chuak thuaya anua hotel pakhata riabo atum tum phei chuan chu hotela chuan phalsak chin an lo nei awangin anla che fu lo ta chewa apa chuan aron man chuak le thuai bok police ten an ron kalchil atanga thlariat nuwa chuan David a chuan Kelly chu bia in athil ti tur chu ama Kelly thiam lo ani lo tur thu le a mangai thu a han hrila chumi ba ka an nu fa mangai taka enkol thei tu tur midang po an ton nge arin thu a soi nuwa asilai chu la chuakin akar chuan atlan chuak ta wangwanga chu mi tuma David a thil soi chu Kelly apa o ka asiat nun ber anita ani Kelly mang ang chuan apa chu zong turin atlan chuak vele ta ngala apa motor nimbuk kara lo om awa mu chuan apa chu alua silai ka na hliam nen alo ti fel der to a akuda silai alo la om bok chu Kelly apa hun top awa man pui dan chu anita ani kumsom pakhat atanga kumsom ni pathum ani thlengin apa in hur her takin akhosak puya anu pui anga a cheibol ba ka kholaya chua zen po phalsak lovin akhua khir tlat thin ani kha amai ro chu a to pa chuan Kelly tan zalen nani aloin her chuak ta American reality show pakhat Dr. Phil programa a soidan chuan apa chu apa ani tlatawangin angai thin thu le amangai thu a soi chuaka chuti rual chuan achunga athil ti te ro a huan reng thin thu mitui tla zoin a soi chuak bok